awm rawh se. Bible chang kha a theih chuanin khawngaih min lo kah chhuah sak ula. Le Bible chang chhiarna pakhatin kan lo nei ange. Hei hetah kan hmu theuh tawnga Mathaia bunga chang 14 15 khawvel engin ni e tlang chhipa Khaw awm chu thu ruk theih a ni lo. Mi in khawnvar hrei halin khawvar chhi in hrei hnuaiah an dah ngai lo. A dahna hmunah an dah thin a ni. Tichuanin chutichuan in eng chu mi hmun a chhunga awm zawng zawng kha mi a en thin a ni. Tichuan in eng chu mi min hmuh eng rawh se. Tichuan in thil tih that te an hmu ang a, in pa vana mi an chawimawi thei ang an ti a ni. Khi khi hei kan Bible chang enghana tur ania kan thupui a tara ka rawn thlang chu i khawn var chhi rawh tih thupui hmangin Pathian thuchah sawi ka tum a ni. Le thuhma tlem kan nei duh a hei vawiin chu hei Pathian thu te Helai hmuna han din tawh chuanin mihring lam han in en chuanin insitna te han e em em mai a, engtin nge ka sawi chhuah ve thei ang, kan Pathian thu hi a ropui si a, engtin nge kei tehlul hianin hei a fate hnenah hianin ka sawi fiah thei ang tih te keimah leh keimah ka in en hianin ka insit a, Ka hniam awrh awrh ang hian ka inngai thin a ni. Chuvangin mizanah pawh Pathian hnenah ka thusawi tur te hi hun a rawn thleng zel tikhanin hei kan Secretary hi a fel em em mai a, kum tan tir atang khanin thusawitu tur zawng zawng hi tihianin a ziak sa vek a, inthawn vek a. Ka hun a rawn thlen hma kha chuan thlamuang takin ka awm a, mahse hei a rawn hnai tial tial a, hetiang hianin hei a ni a rawn thlen takah chuanin nizanah khanin chiah hnenah ka tawngtai a, Lalpa heng thu te hi sawi ve tur chuanin engtin nge kei tehlul hi ka ti a, marawh chu Pathian hi a ropui a, a mite mi hnuai hnung ber hnenah pawh ni sela, Lalpan a thu inpuanchhuah chuanin engkim hi ama ropuina tur nih chuanin kan mualphona kha en tawh loin ama inchawimawina tur nih phawt chuanin Lalpa hianin nang leh kei hi khawi lai hmunah pawh awm mai ila min hmang duh thin a ni tih kha helai thuma hruai ang rengin ka rawn sawi duh a ni. Kan Pathian hming ka pekin awm rawh se. Thusawi tur hi a a fiah thawkhat viau chuan ka hria a khi khi sawi tawh lo mai la keimah chuan ka hlawkpui em em mai a ni. He helai hmun ka rawn thlen hma pawh hian keimah chuan ka hlawkpui tawh a, ka hlawkpui dan chu hei nupui fanau te hianin Min tawngtai a, ka sermon dawn hi chuanin sermon chu ka nei khat viau na mahse Pathian hnenah min hlansak thin a, helai hmuna din chuanin zam te a awm thin avang hianin chu chu a hmasain ka rawn ti lang ve duh lawk a, nupui fanau ten thei leh thei loin an thiam ang tawkin min tawngtai sakna hi ka tan chuan a hlawk ve tawh hrim hrim a, chu chu mipuite hnenah ka rawn share ve duh lawk a ni. Le, khawnvar, i khawnvar chhi rawh tih thupui hmangin kan sawi dawn a ni. Helaiah Mathaia tunga bunga chang 14, 15 ah kan hmuh ang khanin khawvel eng in ni e, tlang tlang chungah khaw awm chu thuh ruk theih a ni lo. Mi in khawnvar a chhiin helaiah chuan a chang khi ka Bible chang nen a in ang lo a, tlemin a inperhsan deuh a. Mi in khawnvar chhiin hrei hnuaiah an dah ngai lo a ti. A dahna hmunah an dah chuanin a dahna hmun dik taka an dah chuanin a chhunga awm zawng zawng kha a en thin a ni a ti a ni. Chu chu chutiang bawkin in eng chu mi min hmuah eng rawh se. In eng chu mi hmin hmuah eng rawh se, a ti a. Chutichuan in thil tih that chu miten an hmu ang a, in Pa vana mi an chawimawi thei ang, a ti a ni. Helai Bible chang ka eng lo leh ka Bible chhiar kha a inang lo deuh hret a, a kha min lo hrethiam dawn nia. Le, i khawnvar chhi rawh tih chu. Hmanlaia Bible Bible thuthlung hlui leh thuthlung thar kan en chuanin khawnvar chuanin eng nge a entir tih chuanin tehkhin thehkhin hnanah hian an hmang tlangpui a, tehkhin thusawi nanah hian an hmang thin a. Khawnvar chuanin eng nge a rawn chhawm tel tih chuan eng a chhawm tel a ni. Helaia thalai thenkhat tam tak chuanin in hre pha lo mai thei a, tunah chuanin hei khawvel te changkang tawh a, electric engkim mai hi duh duhin an chhi eng a, keini kan naupang lai han ti ve khang lang ila, khaw lamah chuanin kan naupang lai chuanin khawnvar an tih ang chi hi an chhi thin a ni, khawnvarah chuanin tuna gas petrol khawnvar tui kan tia kha tiang kha kan an thur a, an chhi eng a, zan a thim chuanin inah Ka kha tiah khan chhia a eng thin a ni. Thim zawng zawng kha inchhunga thim zawng zawng kha a eng thin a ni. Chutia ang chiah chuanin Juda te hmanlai chuanin ziaktu pakhat chuan hmanlai chuanin Juda te in reng reng hi in hniam chip chep te a ni a, kawngkhar pawh a nei lo. Mahse an kawngkhar chu kawngka pui pakhat hi an nei a, tukverh tiang kawngka te tiang hi an nei lo va. Tah chuanin zan khua a lo thim hian an khawnvar te kha an chhi a, a lai takah hian an dah a, chung chuanin inchhunga thim zawng zawng kha a en chhuak thin a ni. Chu chu eng chu Pathian thu awmpuina nenin tehkhin thu a lo ni leh a, chuvang chu eng chu mihring ten Keimahniah chuan enna chu kan nei lo. Mahse, Krista Pathianah chuanin chu eng chu Pathian thu nen inzawm tlat a nih avangin tehkhin thua an hman thin avangin vawiin niah hian chu eng atang chuanin kan khawn var kha kan chhit ve kan tum dawn a ni. Pathian thu han sawi hianin keimahah chuanin ka sawi tur zawng zawng te hi heti han tih hianin ka bo zo vek mai a, mahse a ngaihthlak dan te kha min lo thiam sak ang a, 2 khat tal te pawh Pathianin a thu kan sawi atang hianin malsawmna min hmuh tir theih ngei na turin Pathian hnenah i Kan thlarau beng hi Lalpa min tih vang sak che tih hi ka sawi duh a ni. Le, ka chang tuna ka thusawi kha kan han pawt chat lawk ang a tawngtaina a hmain ka nei ka nei lo ang ka ti mahse ka nei leh duh lawk a, tawngtaina kan han nei leh chhunzawm lawk ang ka thusawi kha kan pawt chat lawk ang a. Khawngaihna leh zahngaihna khat chung nung ber Lalpa kan Pathian min hmangaihtu ei Lalpa hun rei tawh tak atangin Kohhran hruaitute kal tlangin Lalpa kan mahni thusawi hun tur te Lalpa an lo ruahmanna chu a hun tun hun darkar te a lo thleng ta a. Lalpa mihring lam in en chuanin insitna te Lalpa Mihring lamah tetna, tet rawk rawkna te Lalpa a ka nei thin a. Mahse Lalpa, i thu a kan hmuh chuan Lalpa, i chanchin tha kan hrilh loh chuan lungte thleng pawh a au tir mai i tum kha. Vawiin ni hian Lalpa, kei ngei hi Lalpa, chu lungte em chu au tir lovin i fapa tlawm tak mai hi Lalpa tunah i thu puang chhuak turin Lalpa i fate hmaah Lalpa ka ding chhuak dawn a ni. He i thu Khawnvar i nihna i enna kha Lalpa mitinte hnenah Lalpa a lo en chhuah theihna turin Lalpa vawiin nia i thu kan ngaihthlak tur te, Lalpa i thu kan zir hona tur zawng zawng hi i Thlarau Thianghlimin Lalpa nangin min rawn fan kual vek la. Kan kal lam mai ni lo a haw lamah hlawkpuina a thara kan hmuh theuh theihna turin nangin mal min sawmsak turin kan Lalpa Isua Krista min kan dil e. Amen. He sermon te ka ngaithla ve a, tikhanin ka ngaithla chu ka sermon tur hi ka thlak ka thlak kual ve a, amaherawh chu a tawp berah chuan he sermon hi ka rilru a rawn lang ta. Amaherawh chu ka sermon ngaihthlak hnuhnung berah Frederick-a hi hei kan hre theuh tawh a, a hnuhnung ber MSEU an tia mi helai chhim lama a rawn bawl dah kharin a sermon An rawn tar lan kha tawi tek a en a ni. He pulpit hi nangni ho tana in rawngbawlna tur ni lo, Pastor leh keimahni tan chauh kan rawngbawlna tur a ni. Full tha man thawktu tan chauh rawngbawlna helaia pulput hi luahna tur a ni tih vel kha a rawn sermon kha a keimah chuan eheu ka sermon tur a ni se engtin nge niang aw kei hi. Anni ho thusawi chuanin keini ho rawngbawltute tan chauh a helai hmun hi dinna tur a nih hi tih kha a rawn sermon kha a rawn viral nasa a nih kha. Mahse khami chauh ka en kha chuanin sermon na tur zawng zawng te pawh min ti phur lo zo vek a ni. Ka moral a dawng vek. Eheu, kei hi sermon ngai lo nen chuanin ka thusawi ka thu ngaihthlak chu a va inmil lo ve ka ti a ni. Mahse, a thu ka ka han ngaithla chiang a, engtin nge ka nunah a rawn fi em em tih chuanin he pulpit tlang hi Lalpa, Lalpa ti reng chung si a kan hnathawhna kawngah eirukna te, sual rawngbawlna thinlunga kan chakna te, Kan thlah chuang si loh chuan helai hmunah Pathian thu sawiin Pathian thu tha tak tak sawi mah ila kan nunah a lang chuan si loh chuanin chu chu Pi Frederick-a chuanin he he sermon-na hmun hi in tan hmun a ni lo. Amah ringtu nun neitu tak tak te tana sermon helai hmuna Pathian thu chah sawitu te tan chauh a ruat bik a ni tih kha mi rawn hmuh chhian tir em em mai a. Chu chu keimahni Maltinah pawh hianin A ngaihthlak dan Pathian thu kan ngaihthlak te pawh hi kan hriat thiam hi a pawimawh hle in ka hria a. Mahni nun pawn lamah helaiah inkhawmna hlim deuhin Pathian thu kan fak Pathian hla kan sa a, kan fak a, kan chawi mawi a, kan rilru leh ti tak zetin mite hmaah kan lang. Amaherawhchu pawn lam nunena a mawi leh si loh chuan kha rawngbawlna kha kan nuna eng rawn chhuak kha chu engmah lo mai a ni. Chu chu Pathian Pathian thu tuna Frederick-a sawi ka rawn ngaihthlak a, ka min rawn hmuh fiah tir em em a ni. Chuvangin he Pathian thu hi a thianghlim em em mai a, zahawm a, amaherawhchu a zahawm rual rualin amah nun neitu tak tak te, Kan sualna te, kan kan khawlohna zawng zawng inphah hniama ama lam kan hawi chuanin he Bible he pulpit hi ama nun nei tut atan chuanin kan zalen hle a ni tih kha kan sawi leh dut bawk a ni. Le chuanin khawnvar chu eng chu chhunzawm lenga Pathian thu nena inthlunzawm tlat a ni a. Chu eng chu keimahnia engtinge kan chhit eng ve dawn tih kha a ni. Keimahnia chuan enna tih theihna pakhat mah kan nei lo va, amaherawh chu eng kan nei ve theihna tur chuan engtinge Pathian thuah min hrilh thawn. Johana bungkhat chang lehah chuanin a tirin thu a awm, thu chu Pathian hnenah a awm, thu chu Pathian a ni a ti. Khami chang kha kan chhiar thla zel ang a, a eng loah chuanin amah ah chuan nunna a awm a ti. Amah ah chuan nunna a awm. Nunna chu mihring te tan eng a ni a ti a ni. Bungkhat chang leh khan chhiar thla ila, a chang tawp ah khanin amah ah chuan nunna a awm, nunna chu mihring te enna a ni a ti. Chuvangin nei nang leh kei kan enna chu Krista ah, Krista nunna ah chuanin kan enna chu a lo awm ta tihna a ni chu. Chu chu kan sualna zawng zawng nang leh kei chuanin elna kan nei lo, thil tih theihna kan nei lo. Amaherawh chu ama khawngaihna leh a hmangaihna avangin Kalvari tlangah kan sualna zawng zawng kha phurin a fapa, kan Pathianin a fapa pawh zuah lovin khawvel leh a chhunga awm zawng zawng te a hmangaih em em avangin a sualna nei miah lo kha Kalvari Cross-ah a taksa te Vuakin thisen te far zawih zawihin a tuar a, chu a nunna, a thawh lehna nun ṭawmtu kan nih tawh chuanin Krista eng kha ṭawmpuitute kan lo ni ni. Kan Pathian chuan hming fakin awm bawk se. Chu eng chu Krista nun neitute chuan eng kan neih tawh chuanin khawitin nge kan hman chhuah ve ang? Eng chu hei kan hre theuh ang a. Kan machina tehkhin thu kan sawi tawh ang khanin Juda te chuan an inah chuanin eng thim kar an chhip tawh chuan a lai taka an dah chuan kha khawn var kha a en tawh chuan thim zawng zawng kha a en thin a ni. Kan Pathian thu chuan engtinge a sawi leh tho tih chuanin kan Pathian chu eng a ni a, thim reng reng hi kan Pathianah chuan a awm lo a ni a ti. Chuvang chuan Krista nun neitute ah chuanin sawhsualna te, Lemhletna te, duhawmna te, khatiang zawng zawng kha Krista engah chuan a awm thei lo tihna a ni chu. Chu chu vawiin nia hianin nang leh kei Krista nun nei tawhtute chuanin kan eng chu khawitin nge kan hman chhuah ang? Hman chhuah dan chu chi hrang hrang a awm ang a, a pakhatnaah chuanin chhungkuaah hianin a hmasa berah chuanin rawn par chhuak sel a, chu chu sawi ka duh a. Hei chhungkua an sawi ila kan nu hi a awm tho nan eng rawn chhuah dan hi chhungkua hman dan hi thiam a har khawp mai a, tum khat chu kan nu kan chhungkua kan bazar a, true story a ni dan chu chu. An bazar ah khanin kan an in hau ta lo thiam zawk nih kha kan in chuh ta mit meng kha a sen rum mai dawn a ni a kan fate khan min lo en reng mai mi karah chu chu in kan han haw a mood kha pakhat mah tha thei tawh lo in kan han thleng a. Biak chu sawi loh maw? Chaw ei tlan chu sawi loh maw? A hran te ten kan ei a, khatiang khanin kan in englo kan inmelh rawk rawk a, kar khat chu daih a ni, a tlemna berah maw? Kha khanin kan chhungkua eng chu a a chhuah lo reng reng. Engtinge ka fanu chu engtinge tih ka pa bazar ang u kan tih khanin ka pa mahni ang khanin awm tawh suh aw a ti. Awm tawh suh aw ti. Kan thinrim ka thiam kan in ti ve ve ta ka tiang khanin kan in ti thinrim a ka tiang khanin chu chu kan fate pawh khanin an lo hmu vek a ni. Kha chhungkua khanin khami kan en tur kha ka tiang a thim a rawn thlen si chuan kan fate pawh khanin an hrethiam vek a ni. Khawiah nge kan eng chu kan chhip teh lul ang kha tiang chuanin kan fate pawh khanin a par kha an hmu thei lo hrim hrim. Chuvang chuanin keimahni chhungkua kan enkawlna pawh ni sela, kan eng kan par chhuah theihna tur chuan Krista nena kan inmawi chiah hianin Krista kan inchhungah a lo lal chiah hianin kan eng chu mi hmithmuh a lo eng dawn a ni. Kan Pathian chu fakin awm bawk se. Chu eng chu hei kan eng kan par chhuah theihna tur chuan chhungkua ah hianin kan tih hmasak ber a ngai a, engtinge kan tih ang? Tawngtai chhungkaw tawngtaina te, chhungkaw inkhawmna te, kar khatah vawi nitina kan neih theih loh pawhin vawi khat tal te neih theih hi Pathian nena kan inzawmna, Pathian nena eng kan inpek tawnna kha a ni. Chuvang eng hmu tur chuanin enge kan tih vet a ngai tih chuanin a thu kan chhiar phawt a ngai a ni. A thu chhiar lohin eng a hmuh theih loh re, Pathian thu kan chhiar loh chuanin mitdel leh mitdel chu kan inhruai chuan khuar khurum an tla tih ang chi deuh khanin Pathian thu nena inkaihhruaina tel lo reng reng hringnun khawvelah hianin a chuantling a awm tak tak thei lo a ni. Chuvangin kan nunah Krista hi lo lal hmasa phawt se la, kan nunah hianin Pathian hi a lo lal hmasa phawt chuanin kan nun chhung atangin eng Krista a dah chu a rawn eng chhuak ang a, kan inchhungah eng a rawn chhuah tawh chuanin Kohhranah a rawn par chhuak ang a, Kohhran chuanin kan inchhunga kan eng kha hei ka eng a ni, ka eng a ni te va tih rawt rawt pawh a ngai lo. Krista nun neitute chu an nunah eng a rawn a rawn chhuak hrim hrim a ni. Engvanga tih chuan tlang chhipa khaw awm khi thu ruk theih a ni lo ti. Krista nun neitute chu tlang chhipa khaw awm khi a thu ruk theih loh ang hianin Krista nun neitute chu kan nunah hianin a rawn lang chhuak, a rawn par chhuak a, kha a par chhuak nun kha khi miten an hmu thin a ni. Chuvang Krista nun neitute reng reng chuanin kan nunah Miin eng an hmu thin ang hianin he khe kan nuna Krista a lo lal tawh chuanin kan tawm bopui mai mai tur a ni lo. Engvanga ti chuanin khawnvar hi halin hrei hnuaiah an dah tur a ni lo, a dahna hmuna an dah chianin a eng thin a ni a ti. Chuvangin Krista nun nang leh kei chuan kan nei tawh kha kan nun kan neih kha kan hman hnamun apiangah, A lo eng chhuak dawn a ni. Amaherawh chu Krista nun nei kan ti tawh, maherawh chu hman chhuahna kan tum tawh lo, ke pen chhuah kan tum tawh lo, rawngbawlnaah hei inkhawmna pawh hi rawngbawlna vek a ni. A ropui ka ti em em chu kan Kohhran helaiah hianin hei khawnvar chhi engtu ram hla tak tak atangin Kohhran hruaituten Kohhran mipuite nen vaiin. kan ko a, India ram atang te sermon thiam tak tak mi ropui tak tak te tunlai khawvela kan milar te kan ko chhuak a, helai hmunah an khawnvar a rawn chhi eng a, Pathian thu chu chu nang leh kei hianin kan lo kan lo dawng sawng ta a, chu eng chuanin a par rawn chhuah chu helai hmunah lam tualah hian kan thalai te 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 pawh kha vawiin ni thleng hianin nu leh pa ten a par chu kan tla tihna a ni. Chu eng rawn par chhuak chu kan thalai te hianin tunah hianin kan tem mek hi a ropui ka ti a, chu chu mita hmuh theih a nia, kei pawh ka rilru tunah hian a ropui ka ti takzet a ni. Chu chu he eng hi kan chhit eng reng hi a pawimawh takzet a ni. Chuvangin vawiin nia hianin Pathian nena kan inpawhna nun kan neih tawh chuanin kan eng kha hrai hnuaiah tichuanin a fiah theih dan tur chuan thalate hnenah chuan ti mai ila, thil eng reng reng chu khawin khuh ta ila a enna kha engmah a lang thei tawh lo, tuman an hmu tawh lo vang hrai hnuaiah chuan. Marawh chu a dahna hmun dik taka inchhungah nih chuan a lai taka dah chuanin Thim zawng zawng a en ang khanin keini pawh Krista nun neitute kan nih tawh chuanin kan chhunga eng rawn chhuak kha mite hnenah a par chhuak dawn a ni. Kan nun leh kan chet zia ah khanin Pathianin mal a sawm a, miten khatah khanin eng an lo hmu thin a ni. Chu chu vawiin nia hianin a dahna hmun dik tak chu eng nge kan inkhawm te pawh hi Pathian eng miten an hmuh theihna tur atana kan ti ni. Chuvang chuanin kei kar khatah vawi khat Sunday a tlangpui thu in inrin chawlhni kan nei a, inrin zan hi chu le a tam zawk kan khawm lo a, Sunday erawh hi chu a tam zawk kan khawm. Heng tal hi chu Pathian kan chawimawi leh kan fak nan hi chuanin inkhawm hram hram hi i tum ila, chu chu Pathian kan chawimawina leh Pathian ropuina a ni tih hi hei kan sawi ve der tawk a ni chu. Chuanin chu eng chu miten an hmu ang a, kha hrei hnuaiah an dah lo, a dahna zan dik taka an dah chuanin a chhunga awm zawng zawng kha a en thin a ni a ti. Chutichuanin in eng chu mi min hmuah eng rawh se. Tichuan in engtinge a tih tih leh chuanin in eng chu mi min hmuah eng chuanin in thil tih that te kha mi in an hmu anga in pa vana mi a ropui ang a ti a ni. In pa vana mi a ropui ang. Kan Pathian hi a ropui a, lei leh van siamtu a ni. Kan chatuan. Nunna kan kalna kawng tur a ni a, hei khawvelah hianin thlamuanna tur hi pakhat mah a awm lo a, vawiin ni thleng hianin han en ila indona thawm thang vek a ni. He America bak lo chu khawiah nge kan kalna tur tichuanin van chauh a ni tawh a ni. Khawvela ram ropui ber chu America hi an ti thin ta, America loah chuan hmun dangah chuan kan kal chu a rinawm tawh kher lo va. Chuvang chuanin kan nun, kan thlarau kan kal chhohna tur chu van chauh a ni tawh a, nang leh kei hianin chumi atan, chumi kan thlen hma chuanin he khawvelah pawh hianin vanram nun kan tem thei ang bawkin kan eng chu mi min hmuah kan khawnvar chu kan chhi eng ve tur a ni a. Amaherawhchu kan chhit lai khan He khawnvar kan chhit eng chhung a de set set kan neih lai hianin a chawm lampang kha nang leh kei hianin kan tih mak maw a ngai a ni. Tichuanin khawtlangah Kohhranah kan en chu mi min hmuh a, a lo en tawh chuanin Kohhranah a nia nga, Kohhran a lo en tawh chuanin khawtlangah, khawtlang atangin Kan ram chhungah, kan ram chhung atangin khawvelah khatiang khanin a lo darh zau zel ang a, tichuanin kan pa ropuina chu nang leh kei a nun neih tawhtuten khatiang khanin kan chawimawi ve thei dawn a ni. Tichuanin he eng hi khatiang khanin Hrita nun neih tawhtute chuanin khawnvar kan chhit en dan tur kha lo ni sela, amaherawhchu khawnvar kan chhit En peih lo erawh chuanin entin nge hun lo la awm leh turah chuanin entin nge kan Pathian thun a sawi. Ephesi khua mite hnenah khanin Bible chu kan hre theuh chuan ka ring a. Ephesi khua mite ho hi Pathian thu duh em em, inkhawm teima em em, tawngtai teima em em, Pathian tana pawh hun harsa, hun hrehawm mah pawh ke pen ngam an ni. Tuna hma chuan mahse khatianga tawngtai em, tawngtai teima em em, Pathian atana an an theih ang zawng zawng pawh hlan ngam, thil pek lamah pawh tam tak pe ngam an lo ni. Mara chu khatia ang zawng zawng kha khua a lo rei zel a, Lal Isua nena an in Pathian thu nena an inkungkaihna kha a lo inhlat tial tial a, engtinge khawvel nawmsik pawlna te, khawvel chakna te engkim mai khan hmun a rawn ruah telh telh avang khanin Pathian thu hianin engtinge tih khanin Kha Efesi khua mite hnenah khanin demna thu lehkha a ziak a ni. Hetah hian thupuan bung bung hnih kan chhiar zawk ang e, hei hi ka bai hat chiah lo va, an zo tep tawh a nia. Naupang hi kan nghah leh hmel, kan nghah leh duh hmel tlat. Thupuan bung hnih chang chang li chang nga ah hianin Thupuan bung hnih chang li chang nga ah Nimahsela demna che ka nei a ni, i hmangaihna hmasa ber kha I ban tak avangin chutichuan i tluksan tak chu hre reng la, simin a tir a, i thil tih te kha ti leh rawh. Chuti chuti lo chuan i hnenah ka lo kal ang a, i sim loh zawngin i khawnvar dahna kha a hmun ata ka sawn ang, a ti. Chutichuan i sim loh zawngin i khawnvar kha. a sawn dawn a ti a ni. Chuvangin, vawiin nia nang leh keiin a kan rawngbawh Krista nun neitu tawhtute kan ni ang bawkin kan rawngbawlna kawng engkimah thil pekah te, Pathian kan fak leh kan chawimawina kawngah pawh ni sela, kan Pathian thu nena inmawia kan chhawm nun zel loh chuanin engtin nge kan Pathian thu nena tih? Kha i khawnvar Krista eng nangmah a lo awm kha. Nakinah chuanin i hmun dangah a sawn daih dawn a ni. Hmun danga a sawn daih chuanin kha eng kha a rawn eng thei tawh lo vang a, i kan nunah thimin min chim buai tak tak chuanin i kohkir mai ila a sawt tawh dawn lo a ni. Chuvangin kha Efesi khua mite hnena he hmangaihna a sawi kha hmana i lo tawngtai fan fanna te, hmana i thil pek te khatia ang zawng zawng te kha Pathian i biaka i chibei i bukna zawng zawng, rilru leh ti takzeta i tihna zawng zawng ang khanin min rawn hmangaih let leh rawh a ti a ni, Nali sawiin. Chuvang chuanin Lal Isua hianin khatia ang Efesi khua mite ho hnena khatianga tuna hma an lo thil ti thatna zawng zawng ang khanin Lal Isua hianin min lo hmangaih let leh rawh a ti a ni. Chuvang chuan nang leh kei pawhin he khawmvar Krista nun kan neih tawh hnua kan khawnvar kan chhit en hi timit lo tur hianin Lalpa I ni tinin kan au a, amah kan biak a kan pawl fo hi Lalpa hianin min phut tak zet zet a ni. Chu chu vawiin niah hianin hre thar leh theuh ila, kan khawnvar hi a mit lo a, mite tana eng chhuak theitu kan nih zel theihna turin Lalpan a thu kan sawi rik te kha kan zatan mal min sawmsak lo se. Kan hun te cher hmel hian a la tawng. A ropui hle mai vawiin chanvo nei te zawng zawng Lalpan malsawm rawh se. Aw banhla kan sak hmain thil phat kan khilai ang chu. Hei vawiin chu ka kawr hak thiam loh ka rawn hak kat aw ti lai vekin ka hria. Chuanin hei ih. Thaibawi hi maw koh dan chi hnih an lo awm ni awm a, hei nupui hlau pangngai hi Thaibawi an ti a. Tehkhin nanah hei nupui te awm loh pawha awm loh leh awm a awki dang deuh ang chi, Pu Kema te ang chi deuh hi Thaisal an ti. Awle tun kan hla nunhung atan Ka thlarauin Krista ah chauh Kristian hlabu number 437 na zavai ding kan sang a, tichuanin Lalbiak tawngtainain kan hun kan ti tawh dawn nia. Lo tawngtai rual ang u. Kan Pa vana mi i hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vana mi in min rawh se. Nitin kan eikhawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tihsual min ngaidam ang che. Suar tur hlemna min hruai lut suh la, sual lakah chuan min chhanam zawk ang che. Ram te, thiltihtheihna te, ropuina te chuan tan sia. Amen.